A tlangpuiin hmeichhia chu tlema tleirawl deuh te hi an hip awm a, mipa erawh chu tlangval pangngai an hip awm tlangpui. Zirmi te chuan i hnar bawrh bawrh lai hi chuan mumang i nei ngai lo an ti. Hmeichhe tana mipa hlauhawm ber te chu hmangaih chuang si lo che a hlauh phal chuang bawk si lo tu che kha a ni. Zingkara inbual thin te hi an harh vangin an rilru a chak tlangpui. I buaina tam tak hi chu nangma insiam ngei a ni, i rin theih loh tur i hmangaih avangin. Mipa thenkhat chuan an thinlung rawn luan chhuah tir vak dan an thiam lovang. Good morning an rawn tih hian an hmangaihna an lantir tan dan pakhat a lo ni ve thin. Hmeichhia in a thinrim khum loh che a, a an khum loh che chuan a kher vak tawh lo che a ni. An mood fuh lo hi an mi kher ber te chungah an lantir thin. Hmangaihna dik tak chuan kir leh a keng tel thin. A rawn kir leh tawh lo a nih chuan hmangaihna dik tak a ni lo a ni mahna. Mal taka mahni chauha i awm hian i nuna i hlawhtlinna kawngah chance i nei tha ber. Hmeichhe chhe lo tak an awmnaah hian mipa te hi an nungchang a over hret thin. Psychological facts te hi i ngainata i en tam chuan i mawl ngai lovang. A chhan chu mi ina an thil tih apiang a chhan leh avang i lo man zung zung theih phah ang. Mi nena tui taka inkawm i duh chuan an ngaihdan zawt thin rawh. Tute pawh hian kan ngaihdan hi sawi nuam kan ti thin. Tlan chak zawng chu miles per hour hmangin teh a ni a, hringnun hlawhtlinna erawh chu smile per hour a teh a ni. I hlima i nuih tam poh leh i nun a hlawhtling a ni mai. Thil pathum avangin miin i hnung lam atangin an rel zui thin che. Pakhatna, i thlen chin an thlen ve phak loh avangin. Pahnihna, i neih ang an neih ve loh avangin. Pathumna, i lifestyle copy an tum a, an theih loh avangin. A chang chuan i that loh vang ni lovin, a hun leh a hmun ngaihtuah lova that i chhuah avangin i tawrh phah fo thin. Mi thenkhat chuan pangpar chiah duhin a zung an duh tel lo thin. Nipui a lo inher chhuahin an buai leh nge nge thin. Mi chuan a tihna tehlul che nen tinge i kalsan mai loh min ti thin. Mahse ka hlimna ber a ni tho tih an hre si lo. Hmeichhia te hi an thinlung an thunun theih chinah chuan an hlauhawm hle.